Daniel leh pa chuan mutui khawp mai. Keini US lam zan a ni tawh a hei an mut hun ah chuan an mu ta a ni keipawh ka taksa rawl tawh khawp mai. Maite Serai pawh mut chhuak lutuk a mahse hei rawn harh leh a nih hi. Tihian hei kan kal a hun tep tawh a kaihthawh pawh huphurh awm dawn mang e. Hei airport lam kan kal a hun tawh dawn a hei Serai lah chu an mu a ani chu ka pawt thei a hei a pa pawh tho a a suitcase pakhat ah khan lo ngawi rawh aw hei an mut a laklawh dawn khawp mai tun hi kan tan chuanin zan lam kha a lo ni hrim hrim a naupang mut hun kan mut hun lutuk tawh a mahse kei chu ka meng char char dawn a hei zanah. Zan atan ka khek dawn a ni. Daniel-a pawh engtia kaihthawh tur nge ni dawn ni? Hei thawmhnaw te an rawn min rawn thiar pui leh tan a airport lam kan pan leh dawn a ni e. A pa in Daniel-a pawm bawk a hei an bungrua nen tawt khawp mai. Bawihte a mut chhuak tawh lutuk. Tlai kan check out leh anga hei. A mak e kawngah hianin hei kan leng hnem khawp mai. Hnehsawh tak an ni e. Naupang tan chuan hmuhnawm tham a ni Daniel te chu hei harh se chuan maw hmuhnawm a tih dawn nen an meng thei tawh thlawt lo a ni hi. Ai traffic hi zam ve lutuk a ni hei a va han rapthlak tak em hei mihring lo kal bawk a ti hian tumah kan insu lo insu buai awm lo reng reng. Airport kan thleng chiah a ni e hei motor khalh an hneh sawh hle mai Indigo airline a ni a hei. Pur kan hlang leh a bawihte serai ka pawt sia hei meng hlei thei lo ka fapa hi maw tah hian a chhungah i mu char char dawn nia bawihte lo ka rawh le Kalkat airport chhung a ni a hei kan check in leh dawn a ni e Daniel-a pawh a harh thei tawk a ni kan thlawhna. An delay a hei dar khat a chhuak tur kha tunah hian dar hnih leh minute sawmli ah inchhuak ang an ti a an rawn delay leh ta a nih chu kan thawmhnaw te kan han buk leh ang a hetlai ah chuanin kg 15 chiah an phal a a bak zawng a chuang tur chu kan chawi belh dawn a ni. Security check kan zo fel a hei kan thlawhna lo delay bawk nen helai velah hianin hun kan han hmang ang a hei Calcutta an airport chhung a ni e Bawihte bye Daniel-a pawh a mut a laklawh zo tihianin ah India lam zanah mu nghal law law ila kan zia awm dawn a zanah hian kan meng kur ang a chhunah kan mut a chhuak viau ang tih pawh a hlauhawm khawp mai a hei chocolate lei dawn ni hi a pa in. Serai lo mu chu fuh hle mai ni lo se chuan hei dawr chhungah hianin a duh zawng vek awm a ni hi hei a ngen leh nasa dawn lutuk a he lam pawh hi candy lam hei ka lo vak kual vel a ni e serai pawh chungin darkar khat leh chanve hun kan la nei a KFC pawh lian khawp mai a hei. KFC ah hian french fry vel kan order sak ange naupang ei tur. Biryani bucket te an nei ni tah chuan tui hmel khawp mai mahse kei chu ka la puar khawp mai a naupang ei tur hi kan duh hlang a. Hei 240 a kal tur kan ni a he lamah gate an thlak leh a gate 23 ah tah chuan hei kan Mizo unau te pawh an hmel te kan hmu a he lamah ni an lo thu nual mai hei Aizawl haw ve tur te an ni e hei ei char char alawm Serai chu a la mu char char a ni e a mu kham viau ang Serai chu tihianin flight kan nghak a ni e. Ani peki pawh UK atangin a rawn thlawk haw a, ani tunah Aizawl Lengpui a thleng tawh a, min lo nghak dawn a ni. Lengpui airport ah hei kan thlawhna a delay tih kan hrilh leh sia hei an lo awm rei deuh dawn a ni. Kan Mizo unau te ho nen kan chuang ho dawn a ni e, fel khawp mai. Hei tah hian kan in line kan in line leh a, hei thlawhna chhungah kan lut tawh dawn a ni e. Thu fel chiah a ni e. Hei Lengpui airport an thleng dawn e, ruah hi a lo sur a nih dawn hi hei. Hei Lengpui airport kan thleng chiah e. Kan rawn chuanna thlawhna kha a ni a hei. Ruah a lo hmi deuh a, pawnah Aizawl lam papi papu an lo awm vek tawh a, hei an hmai zawm khawp mai. Darkar thum chuang vel min lo nghak tawh a ni. Kan thlawhna a lo delay bawk nen hei Daniel-a hi a mut chhuak lutuk tawh a tunah phei chuan hei harh hlei thei lo ni e. Daniel-a hi a mut thlu chungin kan kai ni hi hei kan bawr bawk si a. Serai chu hei a la mu vang vang a ni. Hei Lengpui airport dam takin kan thleng e. Pathian zarah hei chhungte nen kan inhmu dawn a. Hei Angeline te, Nani Peki te. Hi Michelle, hello, Ndame. A mut chhuak zawng zawng pawh reh dawn ni hi. Hei a u Angeline i ni a, pakhat hi a u Michelle i, pakhat hi hei Daniel a mut chhuak deuh a ni a. Hei ani. A ni e si le, a ni Diki fanu te an ni e, an mahni hi maw hei kan chhungkua hi Papi leh Papu te hian tu pali chiah an la nei a maw, hei an tupa neih chhun a nih hi Daniel-a hi maw an tupa neih chhun a ni a, hei U Esi fanu pawh a lo lian khawp mai Michelle-i pawh hei Lengpui airport ah kan vlog an lo en thin a, hei thla min lo lak pui kan van lawm em em, kan lawm lutuk. In thawk tha ropui kan lawm lutuk. Hei Lengpui a thawk an ni a nurse a ni a lawmawm hle mai. He lamah hian hei baggage claim na lamah hianin a pa leh a ni te bungrua an va nghak a ni e an ni. Hei pawn lamah pawn lamah papi papu te ho an awm a kan la hmu lo a hei. Zin vei vak an lo tam khawp mai hei Lengpui pawh kan luggage an la hmu kim lo aniang hi an rei khawp mai pa te chu. Hei Lengpui a thawk te kan khilai enge gum hi maw a lo insem se. Fel tak an ni e gum kha lo thial char char mai ro a lawmawm lutuk. E keini hi a lo la thleng lo a ni. A kim lo a mi? A kim chiah e hei. Ah hian ani an lo la bawk a. Ani hian min lo hmuak tu zawk ah lo tang a ni a ni pawh vawiin a thleng ve tho a nia. UK tang rawn kal ve vang vang a hei chhungkua in hun aw hun kan lo hmang ho vek dawn a lawmawm khawp. Ani hi keini aia cham rei deuh dawn a keini hi November ni 21 a let leh tur kha kan ni a ani hi nih riat a. Pawnah pawnah ani te hei ani diki te ani esi te hei an chhungte zawng zawng papi papu te an vawi khat in hmuhna a ni e a lawmawm a lawmawm e lawmawm e hei papi papu te an vawi khat in hmuhna a ni e Daniel te Serai lah chu la mu a pui la vawi khat pawmna a nih hi. e an tupa neih chhun ani hi mah hi maw oi papi oi papi kha kiss rawh paite a mun a chhuak tuk a posi kha maw hei ani te pathum an nih hi mahni hi hei a pa u te hei an upa ber kha nia a dawtah hian u Robert a kha nia chuan hei Didiki hei ni Peki. Chuan kan pa hi naupang ber a lawmawm khawp mai hei. Oi Serai tho chiah ni hei oi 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 an bawr. Sera ka chip ro i lei chhuah a a nuam dawn e hei lawmawm lutuk e. Hei ani diki te car a ni a hei US te hei phur kan in load zo tawh a boruak a lo nuam khawp mai hei. Zirtawp tlai dar thum leh minute 20 velah kan thleng a ni. Rinai kan thlawh chhung a rei lo a Kolkata tang khan. Seirai leh Daniel hi an duat dawn lutuk a hei buaithlak zawk dawn ni kan haw hun chu an pangchang viau dawn ni hi. Nani chu hei an lo hre lutuk a nih hi maw. Aw hei a bawr bawr in a ni. Naupang naupang thu tho an duh sia hei tawt khawp mai. Car lian ah ka nu te an rawn chuang dawn a hei. U Diki pasal Pastor TP a nih hi. An ni hi Saitual Pastor an ni a. Hei hei kan nghak hlel khawp mai a. Hei Lengpui kawng a ni e. Ka pa te nen pawh hei kalkawng a in ti ti thei anga tha alawm. A ngai lo kawngka i hawn hi hei kan kal pel dawn e. Hei par phei chu van nalh hlawm ve thingkung a lo hring mawi khawp mai hei pangpar te mawi lutuk a mawi lutuk e a mawi lutuk. Sang tha hle mai. One at a time. Mei an kan lei dawn ni chu tah hian e tah hianin an lo ding a maw hetah hian mei an maw hei tah hian mei an kan lei dawn ni chu rawtuai te e va tui hnai hlawm ve hei. Aw ni e hei in rawn fel hlawm em em ve dawng tha hlawm em em ve rawn tha em em ve hei a hma news a kan lo hmuh thin kha mi puma pakhat te pa faruang rei deuh an zawn kha helai kawr hi a lo nih chu eee rapthlak lutuk dam ngaihna awm lo a ni helai atanga tlak reng reng chu maw va han van duai tak em. Kan lo tuar lutuk a, anmahni kha tunge kan hre lo a maherawh chu kan tuar pui lutuk a ni, kan rilru zawng zawngin kan rilru lo hreawm lutuk a, a hlauhawm em a nih chu. Serai te chu hei nuam an ti dawn lutuk Daniel-a pawh hei a u te nel tan a maw. Hei sir a mak a ti lutuk a nia aw kalkawng hi. Ek top rice ka ei sia. Sir a te kawng a kual lutuk a motor a rui deuh a hei tlem a luak a nih hi Serai hi maw hei dar nga leh minute ruk a ni a. An lo buai hle mai kawng hi a tawt in a tawt ve a ni Aizawl khawchhung pawh hi hei. Na bang haw ten nia nga eee tawt tak a ni. Eee lo buai hle ni hei kawng hi a tawt in a tawt a ni e. Umm mi haw lam nen kan in tawng a ni. thla leh char char ni hei kawng hi chhuk a chhuk zia hi awii hei phei chu chhuk leh zual nia hei. Hei kan thleng tawh dawn e helai kawng hnuaiah hian a ni ta a. Hei a hnuaiah hian a ni ta a inchungah dawr te awm a nuam kan van ti dawn ve aww naupang nen phei chuan aww hei thleng ta e thil te kan lawt ang a hei a hnuai hi a ni ta a ka pa te awmna thleng ta e. Motor hi a tam em a hei lirthei hi a tam lutuk a aw nakinah muang chang kan chhuk tawh mai ang. Hei ani diki che khua atanga rawn hawn anih hi. Hei zasari bal vel ania. Bal kha chu an lian em em ve. Hei ka nun lo frozen anih hi kan awm chhunga ei tur. Hei khanghu te tui dawn lutuk hei rawtuai te.